media ka thian du takte voina hei inkom na hun thatak kan nei thei hi kan lom tak zeta ZPM headquarters mingin chibai kan buk chawani voina kan thu pui tur chu by election lawm tur tuirial bial changchang ani hei tuirial bial mi puiten an bial tu chatuan rampan santa puan ruai thang liana ai o tur thanga vote an thak hun chu niriat chawin min lo dai dan le tareng maya bial chung khosang sang su khek kan ena alan dan chuan mi puiten thil pahni an buka then khatin hun toi te tan ruling party MLA han nei ve shim a thalo mi ti inan ngai to a then khadero chuan he by election lo chan hi lusun wanga nia lusun pol te hi an tram ken ko tlang tir ni sela kan sun puina le kan ral na ni pa in vote pe ila a thalo mi ti in an ngai to tel boka tin ni then khat le chuani kum sang ni som ni pathuma hian hei sarkar tur hi mitin rin plan a sa deu to a chu ZPM hian nia an ni hi tu na hianin lo than tin lok hi a thalo mi ti te in an sei ve bokane pani se bial mi puite khu chuani tuna kan hu dan chuan ngai dan an siam thokhat ton ni in alanga tin herlo sumpai mitlem te la in zuar an omnin kan ria chung hovero chu kongro su tham ni in kan hrelova kung ho khu chu ti khwan lo in zuar zel mai sela tok mai in kan hriani hei clean in ring pol zinga ke ni ZPM hi kan nau pangfal hlea ma se hebiala hian party politics a chillo film taka ramro rel na kal phung thlir thiam an tamem em maya chung me te hoilama piang chuan ne na an chang le don ni in angai theya kum sang ni som pariat general election a po khan chung ho chuan kini ZPM pol hi min lo thang tling to a chumi te tho chuan tuna hian vote an thak le do na chu wangin kan van duaina to wanga he by election lo om tura hian chung mi puite chuan mian hoi san kan ring lova min khongai zui zel kan ring tlatani hei MPF te an fak om hle maya in khan puana tangin bial chung lu chilin thatha hau lovin tun thengin theito pan chua tran big le huat big po nei lovin zil trulan ti piang te huai sen takin an zil pop pop maya hei kan lom tak zet zetani MPF awang hian Mizoram hi India ram pumpuya in khanna fel fai ber tia puan kan lo ni to a so wangin hei hun tlem te kan la nei chung hian kan MPF unau te hian nasale zolin tha han tho sela in khanna thiang lim berasoi tun by election tuiral biala hian han thar chuak theila kan du hleyani tin kan khingpui polu pazok tele candidate kan khingpui te hian mu hreo memo ngai khak hreo memo in engma an latilo ni in kan ria a hei hi kalphung thar tia keni polina kan au vote khanna vote zonna po hian thiang lim takin ibei howang u kan ti thina kha min zom ve ta hle nin kan ria a chu wangin kan khingpui kan party chian te ho bula po hian
lom thu kan soi tak zet ani tin tuirial bial by election hi party tinin general election ang main kan boi pui theva keini pol phei chuane kan han uar le zuala mun sang sanga kan block te kan unit te nena tholom te ron tho te u hei keini la sarkar ve lo chuan polin sum kan nei lova kan ho tu te tlom ngai tho khom hi kan ring ani maya tin kan candidate te hi phurri tak phurtir kan du lova chu wangin I tho khom ang u kan ti a mun la takatang te po in an ron tho khoma kan lo me ema tuna hian kan in to del ve zela sem kan tum lo boka kan tha tho sen so ero chu pathian zara kan lo in to del ve zela kan lo me ema hemi chung changa hian ZPM headquarters point kan mi te unit le block te le bialpon lamatanga sum tho tu zong te party mi ni chia lo te pon ming soi rem lo te le thanem ngai taka bialpon lamatanga an chung te telefona min lo campaign pui ho zong te chunga wena hian lom thu kan soi bokane atop na tan chuan ZPM party candidate ulal tlan moya hi hei kum somli paruk mi ania ala langwal thazang hle maya ani hi Christian chung kwa seilian athat lai hun po a ko khan thalaya khruai tu lu berber te po hun rei tak lo ni to thin in thalai kuma over nu a po ko khan rong bol tu ni chun zom ania sumi pialama khotlanga mi in mang mi thil phal tak mai ane mi khongai thei ania tuna hripui an len nuwa po khulai achet velna veng sang le khokil khor tak atang te po a khivei dam lo har sa tak te lo phur chua ka dam doina te lo da a ten khothen khat te phei chu an khokong te po lo lei saka ten ram ri buai kan to lai awang lai a hlau om lai a kan sarkari na ru ka kong lai adu lai po a man ruate at khona lo juk the chua ka na lo juk thok chi ania ti hian politics a atum lo puin kan han kai lu ta thuta chu chuan ma associate lok zong te kha ati mel him lek zo ka politics a in ma phuana pu ani ti te po kan ria apoi kan ti hle maya amai ro chu atir phatatanga kan India ka kan indor dana politics si alo tum ngai reng lo ma se tuna ero chuan puan race thang lianan in lo boral san ta ka chuan asul nu te han chun zoma ati hlotlin man tak lo te han ti hlotling thei turin achet datna bialami alo ni a sheber tura te po kan ngaya ni po in ngaya chu wangin tlom ngai so in tuna hian ti hian kan han buwa chop ta ani a chu wangin kan din mun min hriat puya khongai vote lo peturin ZPM general headquarters chuan tuirial bial mi puite ti tak zetin kan soma ten tuirial bial pon lama mi zong te po in he in khan hi thiang lim tak ani theina turin chandem ngai takamin lo trong trai pui turin kan som bokani kalome